Khawzâwl Moonlight ziak tu Diktea Sailo zan thlaeng chuan engemoti tak hian mi tham deuh tlata ka hriat thiam silo hian engemaw tak lo thleng tura hriat na hi ka nei deuh le ngala ka ngai chu thalovin ka hlo por he chung silo hian hlo thon ruk na riau hi ka nei dewa thlaeng te chu ka rap ta deuh tlata chuti lai chuan ka rilruah hla aron luta ichun le zuwa ten hrang sia ichin lai u le nau zong te nen nang ne na nawang kan nui dun hi an phal lo samang min then ti ran tum reng mai rilruah hlo thon na aron kalaya he tiang hla aron lan tlat chu ti in makkati hleya kan thlen in te kota motor kan da chu ka pan pheya lal thaki mazai ka nei chu karte pa chun ka pleya mai mi chingin ka ngai thlata wanga e khai hriat chhuwa ka nei ta phut mai Khawzâwla kan om mek mo kha Diktea Khawzâwla kan om ani po kha Khawzâwla pasal ani take ka thau thuta varanda kan thlenin pa chu zo kan tum zuawa ma se tiang thili chu mai chin an soi thatu zok thena wangin anupui in chunga om chu ka pan ta zoka kapi numa muan an om na lai ka hrelona in madui ishem apasal chu zarzawa eng department ange a thoka o ka zuk ti ngal tonga pima moni chuan chu zarzawa ni don chu anupui chu nulian mel thadeu kha ani lom ni nui chung hian a lo tia ka ngoi renga wang chuan taktaka kan fiam thu hluta in chungte em ni zarzawa hi zong zu a in hi asim du lova mandeu khan an suspend nge sin in thlashun mel lek hian atile a chungte ni la love anupui khu kan thian nuania college kan kalho thina an pa chu azu in wang rengotin mo an suspena kalautia ni love asum eruk mzp in an hai chu saka alo tam tham deuh bok nen sarkar point action an la lo ngam bik lovani kha atia ke chuan awa zia lo ve ma dui chu mai chatha kani te lul nen awa han khongai thlak zo zai ve o kalautia pima moni chuan thu tak deuh zok hian ka tong lo holo la inin kom thin lai chuan a fel poni mai theini tuna chuan a fel to lovaniang pasal nei chungin ngai chonga nei reng ni in an soesin an pa khuan azir lo ve em bokani ama ala no mel thatak alo ni ve boxia atilea ka ngai to na chu akal thui hle mai ka mangai thin ma dui kha chu sol kai thei po hian amoi lo wasin mole imela khan thian satlia chu in ni melo tlat nui varvar chungin pima moni chuan aron tilea ke chu kalo nui ringota khoilai vel nge an in nia min ko mu theyangem ka thita daya pima moni chuan kanin peng chia asam type khu ni khu zukleng to an papo ni mina aizola chukha a timing khopang ti in min fiam zui le a ta chun ka zeb du ta bik lova rilruwa ain chi ana rei to boka ka voi khat mu na kan thlen in nu pima moni hna chuan ma dui ne na kan hring nun dei rei lo tak chu ka hril tamol mola khuwa wang no te kan chung ko re theya wangin class pa ngai po kalve theilwin jingkara class ka kala chhun lama kain hlo thina nuam salem lo ma ilaka zirna na chuan ka chungte purlovin kain tumve thei zela aizola omni ve maila min noi lua ko samai kan ni wangin tu kho kha hriat po kan hlo lo kapa hian amingin for grade ta thok ve a mase kan chung kwa chu kan hau tak ve wangin kapa hlo la chu in lua man ba ka kausan thil khona hian azo deuh ani zel maya har satak chuan kan nung ve troka chutinga hun le ni te kan chhiar ve bau lai chuan tu khat chu kanun soi nging tu ka tong tatlat mai class ka tlai deuh wangin a hnung lama ka thua ka ma le a me che pakhat bek ka wa mu chuan local tharani ti ka hremaya engemaw tak hian min zema hriat chian ka chak ta em maya kan le khazir po chu karil rualu thei ta reng lova kan re thei wangin class a thian po ka kom ve ngam ngai lova ngai zong tingat phei chu khoi lama last period at chuan english kan neya kan lecturer chuan extra class nei kan tuma ahman lo chuan ron soi ro ule
ati chuan ke chu angai te bokin ka va soi le a midang chu an tho ve lo kongka a ka chua pa chuan ka hoi phei zawa khua wang no te ni mai hian ka va mu a chu nu chu mu chiang chak viau mai la in hlo ka ngai wangin ka tlai ve man si lo ni dang te chu ni se last period po ka man lo turania ma se khanu wang khan kala mai mai ani amel mu chian ka du tla ta wangin khun le ni ain her zela keila class ka kal regular thei silova amel na na chu ka mu chiang to khop mai ka mu ma sak per nia khua wang lo te ni maya ka mu ang chia kha ania amel thlot aming po lal du zuali ani ti nen lam ka shevek to enge a tho ve ti chu ka shelem lo na a classical regular vak lo ti chu ka shia kumchan vezet kan kal ho nu po chun voi khat po kala belo biak chu sailo arukin ka in ngam tro kani ka be veta college week kan nei tumin ka be fu veta chu po ti pal thila dutlang fila kanin khel dona midang tenen taxi in country in kalkantuma ke chu taxi ko turin mintira taxi stand lam kapan mek lai chuan motor hon aron ri thuta ka phuzoka ka pernol nge ngea rol ka chu alo chawani zak takin ka hoi phaya motor khal tu ka ve en chuan ama khal ho ni a in thla run ve mel deuh hian min lo ena ka tipal ikal donem rontel vela atia anui sen sen boka chana chang po shelovin katinga ka ngoi reng ringota traffic police in aham rik tak tuara chuan lo chuang vato aron tia engma po ngai tu chiang man lovin kalut ve topa kan tlan chau ngal ta wanga leitan kan thlen chuan ka in ngai tu chuak phuta e ka ti hluaya enge ti pa in ading deuh choya ka thian te kha kan ti ringota inga tinge alo ti fata kan kalna tur taxi la turin ka kala keila in heta ka kalsan dai sia ka ti chuan anui hokhoka poile nem pakhatin anleng hnem deuh dona ni mai lom ati maya ni e kalau ti ve rengota nang chu ingai san hle mai ma ni in chom thei bika aron ti chuak le a ke chuan lai deuh hian inge isoi zia chu kalau ti vata class kalau kalma sakber nia i chua khan miss khan asoya alading chuak nge yang ati cha kala sherengalom ati le a ma ni lo ma lai sana kalain soi turawang tu nge mai ma se anuam ni lengin fila chuan kanin koma khosak phung ain anglo chuan min ti tim dewa ma se afel ema wang chuan a hnu thleng po in kanin kom chhota zela mi hausa te hi anlo chapo vek kherlovani ti po ka hriat chian pha hle mi pale me chia rilru in mutaka in kom reng tan na na chu kara thil alo om ve mai thina ke chuan ka hreto ka hmangai ani ti chu ma se ka tan soi ngam chi ani silo kara thil alo om to chuan ka in soi chuak ngam lo ma se mitin hai heklo khuna liam zela chu hmangai na mit meng te set set chuan kiam lam ain zual lam apan zela thua soi ngam lo chu che je in atilanga chuta me uchuan kan rilru chu alo in mu to hle alo ni dan thei ani to lo kanin hmangai ani dari moilo kamalam huna ka tantura karin lok ma se ka phal ngai lo chu alo thlengta anu le pa te chon engti kong main min du lo in kompon phal to lova sunday klaya kan le na thin karsen moi takte chu katan chuan hlau om an chang zauta mi pa zokin pan ngam heklo aru kamin hutura aron kalle an hriat chwa rwal rwalin voka tur shep ani zel mai boxi chu ringot po chu kan tan tuara harte lul nen pasal nei tiran tumani chu sumle pai hian mangai na alei zo lova mangai na hian hausak ni hi aphu zo kani ti tu ka mangai ma dui mangai na chu sumle pain leizo lo ma se anu le pa mangai na ero alei zo si ani anin nei mai vai khat chu arukin a thian nu champui teina kanin mochoka engma kan soi theilo kan trap ni lenga ni ringot mai chuwa chapa achung ten an vuak pha a champui thlengin kut an thlaka ma se an ti luata a u chu champui kut a thlaka wangin zan khat chu lok apa ari ve ta khial kha makpo minti mai thei
ma se min ngen na nung berani wangin anin nei na po kan kalve a chuin nei dari chu daria zonga moi lo ber ani nge yang kahan kalve po buaina kahan siam aningot mai achung te chuan mi zinga min shop ngam big silo in nei zo nuwa thla an lak lain ma dui chuan rina thla min lak pui vero ati wangin kalak pui ve a trap chunga thalak chu amoi lo du kherang chu mol aya mi te vel hnem tu chu ma dui tong kam khani thla ka han lak pui zwa ka dara wai chungin kapa ka taksa hi chu shalma la ka hmangai na hi chu i shal tel ngai lawang tia trap chunga apa a u me chuan mi pui po an ho sup mai an ho sakte lul nen in nei roi kil tur po anum manglo an ti thom ka hriat chuan ma dui chu khongai viau mai la kalama tang an ve ani ti ka hriatin karil runalu tuk po min chok ve deuh keipo biakin kota tanga kan hosan nu khan tun thlengin ma dui chu ka hmule talova kumsom hial alo vei ve tareng mai ka soizo chuan pima moni chu ka fa ena amit tui alo shumal mala rina hetiang thil hi man lai chawa thleng tura kalo ngaya alo va mak ngai ve aron ti tham triaka ke chuan in ti hlim tum takhian numa muan thlaeng hian lunga tileng emaya azelo khop mai ka soi chuak tamai puwa mi te hriat ve chi po ni lo chu ka lo tia ani chuan soi i phal lo phat chuan khoya ma ka soi chuak top lawang ma serina ma dui chu zuklo nge yang che mana in hlo fa a hmangai thin kha kar nen azin thei to ti anule pabula asoi ve du takin alati shama ni e kaloin ngai to donia kalo tiliam maya pona chuan ka chuak le a chu thlaeng hnuaya chuan atuka ka ti tur ngai to pa chuan tep ka ngai thla a hun in herin kumtam liam ma se i hlui mol lo o thin laya ma se hrei choi lengi oi to si arim si lo mo len dun le chu in ton le na hre te maila chon hulama aizola ho ka tum si wangin zingkara chuan ma dui te na len tum chuan kain siam mol mola zinga exercise kalak na trak su chu ka hlip set na a ka hathale a lukhum chu kun devin ka khuma ke a kal ka tum set na a eng chapo na nge rilwa lo lut chek ni naite ma ni se motor chuan ka kalta zoka anin chu pima moni soidana tangkhan ka hre thei maya kota chuan torte hi an lo siama ama chuan alo nga ka kapi kuwa omem ka zuktia pon lam chu ka hoile ngala ome engzat man ngei du a ti pa a aron din chu arwal chuan ka hoilet ve ngala min han muthut chu min la heilo chiang le mai a phusoka athil ken lai chu a thlau ngal rok boka om dun chu ni ila min pom chuk du mel hi apuin ka hria ka ngai belpo anima na chutia in biak na chang po shelowa kanin en reng lai chuan boi kain bol zo to a cho chu i du hun huna ai thei to e ti ri hi in chunga tang chuan aron chuaka harta zok ve ve ang mai hian kan hoison ngal ve a ma dui chuan kapa ka man trap antia rina inge he tai ti a mi po en thangam to lo chuan ati zui le a keima poi mo karon kal mai mai nia ka ti lai chuan apa chu aron chuak ve a in ron mu chuan a phu ve deuh zuk khian ka hria rina ni rengin inge helam lama te aron ti ve a min som na chang po a hreta bik lo ni fa miang in chunga po lut ta lo chuan reivak lo chu kanin pia a ka chanchin po min zot nuala keima asum to na ka pe thu te le chumi thila zin kani thu te kan soi ve luama puchunga chuan kei voina chuk ka tum dewa nangni engtika nge intuma antia keini po chunulama kan chuk veang katia engin ngei chuk don karolin lotel ve ta che ti in kan som ve ngala puchunga chuan rina in motora po ka chungam na hausak nei sum le pa ya kalote thina adik lo chia ka hre chiang ta ma boinen hian min ngai dam don nia hei kan mak parang ka chak ve chu zubela changzo to ni hi ati chuai raya
tum lo zonga thil akalta ka wangin omreng po chu nuam ka ti talawa a ka han chho photange chonolama chuan min lo ngakla kan ron so mangche ti pa in ma dui chu ka vamela mana a mangai mitmeng te ser ser thin ang chia khan ka va muwa kan thlenin ka han thlen chuan kan thlenin nu pima moni chu veranda lo chuak wata rina enge chanchin in chuk romantic fiek lo mo nui chung hian alo tia ni zan thla eng wang vek khani ke chuan Khawzâwl Moonlight thi ka thei ngil thei to don lovani hi ti pa in choi turin in chung lama kan in zui lut ta a atop tareng mai